valupa buk thangale apasal tha te then nga na ziak tu chan te a Matthew pa buk thanga ten chikhur mualan zu thleng thla chule an lai vanate reng em an check clock maya khotina chuan room ko kin mong hang ho in phu tok lo man chin hu don khope han tin chona chuan eng tin nge ni don tin buk thangale khotina chuan rona buk thanga chuan eng poni se han thu than dai photila nauteu ril ru fi min ruam man na kan siam don nia khalai khan hniak wachia tamsu an chin le an za te an hniak atang khan hriat kan tum don nia kan u thang tera chu awan laina tom em an tiwang wanga thang tera ruang chu kortean theliam velova alu pon lalo July hmuna farzol pasal tha te chu thinlung na ti hriat zet hian an kun ngal hlom maya khotina chuan vaibel te zu zawila kan pasal tha ruang hi za takin kan phum don nia nu ma te hi buk thanganen kan bi kualanga midang ruang te khoya nge nom hriat atul voina hei ba ki kan son thei don lo nen aria buk tual vel te kha in lo thian fai don nia tin rem chu an ruat zunga thang tera ruang chu za taka phumin an thinlung chuan ngai tuna thumhun an neya chu phubala kani heng pasal thatuai tirte thinlung hi anamai lova suang nuna naw te ru ang lek la an pu hek lo thinlung na chuan ti turang ten ti sota khua lo tlai lam ta nen mei pui te chun nuna buk thangale khotina lo let le chuan thilom dan ten soin thang terale anaw te chuan poi ho pathum ngot main tluk pui thu le an ruang chu thanglam korte an mu thu te lungan vom chil hlom tak thu te anan soya ming thanga chuan keizong kan pasal tha le ho te soyanga mi tam takan ni ka ring hau lo mai an nu kha kan en ve thuaka mi som ain tam ka ring lo ani lo tin thla te chuan helaman hniak le chaklaman hniak po hi nang lova kan pasal tha te nen po hian tharuma in nuai ni hau lo mai thisen buak dana hian a chiang ani han tin chona po chuan ni che mai helai buk tu la po hian anin beivak lo ti chianga ma se chu ti ni si engtin nge poi ho hi an tlu ve thei han tin ro chera chuan buk ngak ten tukzal photanga chumi hnuwa insem darin silai ri hria kan pasal tha te lo tlan le thi an lo ka pani karing ta chuan an tlu ve niang an ti chuan ming thanga chuan changfak hian ani chuan pasal tha suang hnuna te ho khan engtin man ti ve lo ti na ni mo an ti chuan buk thanga chuan anaw te thil don thui ziale an thil chui don thiam zia mu chuan aruk tak chuan a hlima an nuna chuan pasal tha te nun zia a bet chiang hle in a hriani chuta khotina chuan engponi se naw teu zanri khan bar phot maila kanom zel dan tur chu kan soi ho le don nia heng thi sen rim hria hian aram hnuai pasal tha te po anon hnai nge nga in ral thuam ka hlat hau su thim main zanri ai felila mei pui khan chep hlu bok teu tin ro chuan rel zunga zanri bar kham chuan mei pui huala thuin thla te chuan keizong kalai dam theilo ni rum zial ho lam hoi hriam lek ve ni se zong tiang lo deuh hin niang mole a hrim thua ro hluta te reng mai hi tual zala le zolbu ka hian min tai ran hian an pawa a sasea engma ni le mang silo thudik lo engemoin thup chu amani an ti chuan ming thanga chuan chu keipo karin dan ani minan tai le na te se ka do bik to don lo a lo ti ve khar chuan buk thanga chuan anaw te no pang cheti ti tak maya chutia kaman han chak chu anui te zadewa chuti rualin an thil soiro chu thil ni the ni ti po achianga suang nuna te ho zinga mi tuema ber chu khalfal nge atumani anaw te ho chun enin
eng poni se nau teu hei kan valu pa nen ngota thutluk nan siam chu adikin ka shelo pasal thain nia ngai tu na phim tak nen kanom zel dan tur hi kan soi ho watul kan kir le mai don nge nianga ramri per hi kan tarang nge nia heng mong hang ho hi an nu zuin kan rolang kan ngai dan han soi tengu kan valu pa nen ngot chuan thutluk na siam kha ka du bik lawania han ti dapin chulai ria buk thom chu are thap mai khotina chuan ni kan pasal tha thuang khan ro rel kan ngai ni in ngai dan te kan soi lom teu ati vele ta ka chuan ming thanga chuan nia atha berem phei chu ka hau lo maya ma se ka ngai dana chuan khuwa han kir le ngot po ni la pasal tha suang nu na te ho kha eng tilovin an kir toa kan lal ruam han angin aramri per han tar do ni la tuna ri chuan asong solhot na pom ri si lo eng tilova ki le ngot ola hlok na om lo kan sum zial ho khuwa hi yan lu chil mai ngu kan pasal tha te phuba hi kan kuta tla ni lom ni tina tong top lam chu a se chil rap to maya midang te po chuan chu thu chun lo pom puya dik tak chuan khotina le buk thanga te point chu tho chu an ril ruk sa ni ma se an nau te pasal tha te ron lo ngot chu dik lawan thia ta wanga han ron pon nia an pasal tha te in lungrual tuk chu khotina chuan makati zo ka chuta buk thanga chuan enin pasal tha nangin an khai khom ro le tin vai bel chu an paktal tala chuta buk thanga chuan nau teu in rilupun mangan dikhle mai mani thian te thisen phuba chu kan langei turania chuti rualin thinrim wanga tongpong bo ngot lo turani avoi khatna ralramin kai don ania phim khurna khapai tlatang cheu tin nu naw le tar chak lo telaka hian siaman lek ngai lo kholam zong suang huna te ho khan eng thuema chu an thlen nge nga beltin ale laire matenom boka an ngai tuam lo tura ngayang nak tu zinga trek pui kholam panin kan chuak don nia hei an nu pon thup lem lo boka an nu zel hi kan chui to mai neng chu ma se hei hi ria ulaka du ni tuna hian meisi deve veang chawania hei hi alavam chho zel dona tun hi atop na turani lo abul kan tran don chawani leido nei rengin kumin chu kanom lowang ti po soi theilova chu wangin tim khurnamol kha in hlo palange tina naw te chu an cha dapa mutur chuan ria buk lama lutin buk thanga chu ain ngai tu na sakhop mai an pasal tha thang tera te ho tluk dan mol maya chuan thil fel lo omina sia pasal tha suang huna khosak dan la magati tul mai an khuwa hen chak noran tum na hi an tuma fu don lo nge an cheta phet chan hi engwa nge far zol hian pasal tha le tlang wal heti zat an nei vea ai ngatia an ro rel chu fu hlei thei mi lo na chan don lal fa pa le pasal tha te kha an rin tla ka ngem trek pui lal fin rol chuan man ruwa te hi alo ni mai lo mo tin angai tu na chu kiltin kil tanga wa ka thil thleng thei tur om te chun ngai tuin zan khovon nuwe chuna hui pap mai zan lai ar khuan hun velai ro chuan inlet thukin amu hil ve ta lenglen hun vela chuan trek pui kwat chua lama tanga mung khen le lian thol te hu khuaron lu chu an mela uang lutuk lo khop mai silai phung ruk zet man ma se an mi te pathum ngot mai an chan vea chu wanga bo hla po cham du lawan ni lian thol chuan tiyan lal in kan pananga kan chin ka soi line kamin lo sum deuh don nia han ti supin lal in chu lal le upa te zu khon thoma thalai lai khop mai pasal tha te pahni chu in hrethiam taka in melin lal ina chuan lun han dila lal chuan wei ka pasal tha te ola ni chuan nimin pia lo kan chuak emotia thoman varon nei le ma si ve thil dik lo om nge ni tlangau pa va chon te ka pasal tha khan thong le sum thang te kha an ko bok la han ti zuin
มุงแขนและเลียนทอลแต่เหลาลูดจูงุนทุกเซตเฮียนลัลมุนกิบทั้งจวนเหลาเอนะเนลมเหลาเซตเฮียนยังไงที่ลมเสียเหลาตีมุกาเลียนทอลจวนที่ลมเสียจิคุรมัวลันหุ่นตอนซงเละอันเจดานเตอันซอยน์ลัลเลอุปาเตจวนเบงันเหลาชิอุลุกเคร์ไม่เลียนทอลาจวนสอยเทียมนัสมัยเสียลุเซฮาวจูฟาร์ซอลควนนิทูเตจิคุรจูอันรัมวัลจินารินลูอันตุมเวทูเตเทียมตะกันซอยน์สิลายปัวจุยดานเล่อันนาวเตปทุมงดไม่อันจานทูเตลุเซฮาวจูอันปัสสัลชาวาปารุกงดไม่อันทีทูเล่อันสิลายมันสักทูเตอันซอยจัรจาระลัลมุนกิบทั้งจูอเมลันดานไม่จวนอังไอตัวนักเรียนเทียมฮาร์คบไม่เอ็งมาลาจูสอยดูไม่สีเหลามุงแขนเลนาวเตจวนอันสิลายมันจูลัลมาจวนอันดาอินลัลจวนกันลุเซนับดอกเข้าจูกันหัวงันเนกงามมอตูน่าจวนกูกันท่ากันง่ายจุกเนียกันเราริลูกดานาจวนคุไลเจียวหรือมองกิลลัวอมเวกันโดนหัวคู่เชียคู่กันรินลุ่นมาสังจุกเตียเนียอาปอยลเวลุเซหัวละมาเจ็ดกันละไม่เนียงจูกลางเอาป่านักตู้ซิงกับภาษาชาติปันนีขันช่องเละซูมทั้งเต็นกันละลินรอนมอยรอเซนังนี่กับภาษาชาติปอนักตู้ซิงจวนอินเมลมูกเล่าใบเซงเตียจีนตีรินเอาป่าเตจูอันเมลกัวละตุนตุมซงกับป่าเละกับอูเต็นมินรินเวนานชิมปอพุ่งบอมกับซ้อมระวังอันติซุยงูตาภาษาชาส่วงนูนันลัลงูรสายเลวบุละที่ลมเจียนซอยเซตจูฟาราโซลลัลจุงหิงลอยไม่กับภาษาชาทั้งเตระเละมีปังอาเตจูรัลกุตันลูโมเจมีตลางเอาป่ากันกวัดละเขาป่าเตเละภาษาชาเตวาลุปอมอังเตคานลัลินฮิรังเทียงเบรินรอนลอยรอเซตีนไวเบลจูปักเซกต่อมายาส่วงนูนัลำจุนห้อยเลนบุกทั้งเต้าจวนทั้งเตระเต้าจินจูอันเบียโมนังนี่เฮียนอินเชียนเตตานาเชียมโปเล็กลวินอินเลากีรสันตีนายมนี่ตีน่าเมลรุมเล่ต่อมายาส่วงนูนจวนลัลปาเจลกันตุมินที่ลมเสียเองกิมปอกันศิลามาเส้นกันลุยตะตานีอันตีหน่วยรุยจวนลัลจวนโออันนี้จูภาษาชานีลอมตีเจ้าจวนเหล่าชางินตุคุมาชนสันเมียไม่ส่วงนูนตีเหล่าขจวนมินตรีนสันเตวฮันติซุยินการละวะอุปาเตเลวาลุปาไลเรมาเลภาษาชาเบลตีนเตจูลัลอินันรอนกายาอุปเสียลกายจวนลัลปาเอ็งทิลเงนิตารุมรอนติดาดากินลัลจวนเหล่าทุพดไม่เตอุนจันเรียบเป็นบาร์ตุยงูเตมจูเฮ้ยทุทินทองเจ็ดไม่วางินโนสรุมาเรากันเรลตูลตานีฮีอาลาวตียาส่วงนูนลำจวนห้อยเลนใครเล่ที่แหล่งกิมขะเจียงตะกินไม่ในเฮาเหล่าข้านันซอยแต่อันตีเละจวนส่วงนูนจวนอุปาเตเมลจักจุงจวนอาทุ่งไงจวนซอยเลียลาลินบาวรวกจูเรเจียงคบไม่เบลตินาจูเลารูมฮักินเองนังนี่จวนเองไม่ตีลาวากังไงเทียมเทลาวนี่เชียนเตรวงปอล้อมลาวาหันตกสันงดไม่จูตีนส่วงนูนมิตาตักจวนเอ็นกัลมายาลาจวนเองปอนี่เสลาอินเบงได้พอตุลาเฮลามาลาอินจัดชัวงดปอฮิสอรีลาเวเรากันเรละไงนี่บุกทั้งเตหัวเฮียนทั้งเตระเตจินฮีอันเบียอาเชเบร์โดนินอันนี้ปอเจสวลเทนนี่อันนี้เราปอยปอยหัวนูข้าอันซุยเงยกะริงาเฮ้ยกันเราเรลขามินส่วงนูนเตละควรรอนลอยเลเสียเอ็งตีเราหันในจีเงมันดอนเล่ตีนมิดแมงบวยนักจวนอันหอยกัวละวาลุปาไลเรมาจวนลัลปากันบุกทั้งเตหัวจงอินปอยหัวนูจูอันบิซุยเงยอินกะริงเหลาติเวอินอุปวอมเชงจวนเองเบมินนี่เราตีปออันบิซุยแค่รังนี่
Bei mi ni se suang nu na te poi nan beyang chu pasal than ni mo ni lawe mo bei huna oma tol hun te po om nga ye alo tia upathang zo la chuan ani chuan tun hi tol hun lo berani ome ral re la ngai le tho hi mo thian te ruang em po hlom lova kir san hi thil om ang lo lutukani alo ti vea suang nu nei ro chu tui mun lam hoi chuan a kun ngul reng maya lalle upa te hian thilom dan dik tak chuan ria se zong an ti hlum ve ngal du hialang le pasal tha bel tina chuan lalpa remin ti chuan naktu ga tlangwal som thum vel hruain an chin kan zuk bi venge an nu tangin thileng kim a chiangin karinga khua tui hul boka an ti chuan upasial kai chuan nie lalpa kan pasal tharot na lo khachu orot na danga wang ri nie ma se mi som thum lai I hruai dona tiau ral rum zial ho wang kholam hoi hian buk thanga te hian hnia kan chia nge in karinga in ni thum lutuk lawang mo an ti chuan bel tina chuan nia ka hra thiam chia bik lo chikhur muala per lo tar turin mi ka du tam deuh mai nia an ti chuan andon kim zialang chiang viau maya lal chuan ani chuan fai sa tam tok pai ula naktu zinga chuakang cheu ikal pui tur chu nangmani lo thlang fel mai don nia han tin valupa lai re malam chuan hoya nang chuan khuwa tlang walte lo uapla tuma kha nu nau po buk thanga te chin kan hriat hma lo chuan lo ram chuak lo phot mai te se chun zanin ral veng kan in danga zolbuk ro rel lam zong I lo kut ken mai don nia tia suang nu na lam chuan hoi lein I chung chang chu naktu zinga kaupa tenen kan relang a ti mak mai upang ngar tu la chuan a lalpa heti hi kan ni ta sia mi pui te laka po hian kan chin hi zep kher to lo mai ngu tin kan walu pa khan kan tlang wal te kha an siam te lo tuai hnum turin fui se thalong mo an ti chuan lalpo chuan ni ro se kan buk thanga te ho zong ngai tu man ni lawang chu mo tina meng hnuai rai to mai atu zinga chuan buk thanga chuan anaw te hna chuan cho kha am takin chu mula kan chin tur kan hriat lo hi atam theyang kan fun don nia in ral thuam te kha en dik vek bok ro tin mut kham lo mel zet chuan an ham buya khotina chuan nia chet khaman mo dewila khoen lai nge in an kho chin le ral ve ngom dan te hriat kan tum don nia alo ti vea ming thanga te thian ho po mong zang tak chuan an phevat vat mai farzol lama chuan bel tina ho mi som thum zet tur chu ral thuam nen chikhur mo lam pan chuan an liam ve me ka lalngur sai lawa chuan an thir vungin kapasal tha teu khuanun vengin hual him cheu ro se tina marsia tok lek chuan an phuna trek puilal ina thung chuan lalmun kip thang le upa te pasal tha te chuan zing fi ma ro rel turin lalin chuat pui chu an moi muk mai lalmun kip thang chuan hei le kan pasal tha te chin chu ni zan lam khan kan hretoa farzo lu sei ho khu kan tuk dolani chuan don ho chu thomi chhayang leka vai kian ol saman ni dona an ni khon hi chia khuwa kan siam thei ni chuan kan ro puina po zual don ani in mu len riat angin kapa in khuwa min din sakata chia khuwa kala nei mi lo hi andik lo lau chin thang fatlum hian ka u nau te khu min ro puina ka khum turani chikhur mual khu kan ramwala kan rin lu tanga ti chuan farzol khuwa kan chi mianga chumi ni lova don ho lama bek thlek tir zong kan che sual pal theini a chan chu lu sei ho hian an pasal tha te chin an lo bi ngei dona chu wangin an lo wa buai lai takin chen la kan tum don nia tin ruam man na chu an soi zunga upamang bil chuan lalpa chuti ni le I pasal tha le tlangwal te hian thalei nga ruala chuang man turin fun pui ar se thamai lo mo alo ti chuan pasal tha kan thong chuan
nie lalpa kan upasoyang khan ruam man na siamila chuti rualin I pasal tha zong te kan liam vek chu thalawange tun tum chu mung khen hian khualo opsela abak zongin tangwal zan hi vel nen kan juk ru nange hei an silai fungruk kan kol boka an pasal tha te uap tu ber piara lama kan tir to boka an pasal tha phan chang ber suang nu nan ti la khu karal khat thian ania azara engkim a fel thei mayang lalpa remiti chuan ke ni lam chu kan in pe nia an ti chuan lal chuan khisukin ani chuan chu pasal tha chu in du lo tiam ro an ti liam puata upamang bil chuan engpo ni selalpa kultei siam ve thalo mo an ti chuan lal chuan then sukin atu chuan nge mo ka khuwa siam lek ngamai rin le lal chin thang fapa ka ni hi tinan hoi deuh wa ama vek chuan kan tlangwal te chin engkim kan pasal tha ten lo hril don nia tin an ro rel chu an du tok ta hei zanin chu ruwa sura a beng chengang reng riau maya ma se angai thlak thei tho tura ka ngaya kan chiar tlang zel mai niang chu chon hu hera chuan buk thanga te ho chuan trek pui ho chul chu point buk thanga chuan anaw te ho hena chuan chul hi pelila solai ngo chunga son ria buk sual na turem chang om karinga naw teu hei ralram om kan nia in mit le beng kha chingun leng cheu melma te hian min hu ma satura ni lo tin tuna kanin mu tir mai chuan kan che thi pel theya phim khur luat om love in ral thuam te po kha man mai thei tur khan in pe ro tin phim khur zet chuan chul kong tum chun zawa kalawa chuan ngopui chulut lein korterem chang laia chuan ria bukan sual ta buk thanga chu phim khurin mun chu thang uluk boka mei khu pan chuan na hau lawang le buk thanga chuan heta tang hian an chin kan va binga chul kan a lokal mi papui tling chin ngei lu hon kan tum don nia ming thanga nen hian aram chin le kho chin kan binga leng len huna po kan lo kir lawani chuan thain tiangin aro in lo rel mai don nia tiro le ming thang tin trek pui lam pan chuan anin zui chuak ta midang te chuan valupa khotina hovin aria buk vel chu an lo sual don ani buk thanga le ming thanga te chu kongtum zo lovin tlang dung zo chuan an kal ngat ngata mual thum vel an liam chuan trek pui khuwa chu lo lang ta ut mai buk thanga chuan ming thanga hena chuan khalai than vong kunga khan lon la khuan chuan te kulten siamem an ti chuan ming thanga chu ol sam zet an pakain a ler tak meu alon ngam to ka tang chuan trek pui khuwa chu an thlir wanga reilo te a chuan ron tol tha zotin le then rual chuan kul om reng ka mulo mai ka ti an khuwa pon ral muan mel khop mai engtin nge kan che zuyang tian zot zatin hlau mel pulova thin rim na thu tak nei mel hi apu zo ka buk thanga chuan anaw chun en wangin kan pan hi hian kan va bi chiang zol don em ni an ti chuan ming thanga pon bung hatin phim khur tak chuan trek pui khuwa chu an hnai le ta ko chuan thlen chuan khuwa chu thim deuh chul toin tuala chuan mihring hmel le chevel mu tur om lo khop mai ming thanga chuan an khuwa hi te chevio lova kan chet kan phim khur deuh po ngai don ani hi an ti sa chuan buk thanga chuan tiro khuwa hin chuanang miang an dai len na lam hriat tu mela nak tu ka chul kan lam bun tur kan hmu lo chuan an dai leng turik an lo hup mak mai don nia tin khuwa chu an vel zui nga la khuwa chu thim to ma se kar lova lur tlang khu ma thlaieng ron chuak chuan khuwa chu en uar maya chu chuan farzol pasal tha te pahnih chet chu atiol sam zualani an du thalan te hnu chuan an thian teom nalama chak takin kongtum zo chuan an le tangat ngata an thian te bulan thlen chuan thilom dan le an thang na chineng kim ba ka
an ruam man na te chu anan soya mei pui enga chuan zanria te barin thlasik boru kalana in khuwa chu ala vot deuh boka an khor hlan hlomai zanria bar kham chuan khotina chuan nauteu naktu zinga kan che na tur lai te ena tul dona mutlami maila kan tuma fu phei chuan chieu lui lama kan ki rangai dona kan taksa hian mut tama mamonia an ti chuan thu oi takin buk chuan luta heti lai hian beltina le anaute po chikhurmual theng toin nu ma te chu anan bi kuala beltina chuan naktu zinga mi som panga velin chikhurmuala perantar ba khi inlo tar chun zomanga adang zongin ka hovin buk thanga te nu hi kan bi don nia kan thian te tharawin pial rala tangin milo thireng ti hriaula in thin lunga khan huai sen na omro se heng thum zial ho hi kan duemo du lawemo eng tikamo chuan kan ma chona tul don tho thowa kan ma ba kin len phot maila kan khuale kan laltan nu naute tan atulani chuan tluk po hrelo tur ne tu ni na hi in thin lunga om tlat aro se tin mutzai chuan relta farzolal ina po chuan i thian te chan na ta na kuti tholo le in nung tol sana wangin kumin nikir thlafanga det ma chu zolbu kiloi theilawanga pasal thai ni na anga ro re la tul na zong zonga po nikir tharal ma chu i minglam ri kanilawang han ti chum makin suang nu na chuan upavom hrenga chu an mel arula chumi nu chuan mei khupin lalin chu chua santa atan chuan chu ai thil za thak dang chu aom chuang lawange atu zinga chuan buk thanga le khotina ro chera le ming thanga te chu tran hun tur enin an chuaka muam da om vela chuan ron let lein tuk thuan chu anan bar zui mola buk thanga chuan chona chokha lian tel tolin bokula hei alama boka che dan tur kan soi ho don nia tinan tho tuya kar lawa chuan in pe felin mei pui kual chuan an thua anom nanga pui hi acha that mai ba ka tlak deng lam on hret an ni wangin zing lam bo ruak chu alavot ve bokani buk thanga chuan vaibelan paktal talpa hian heta tang hian kholam panin minglian le tha ten kalanga keinin heminga pui chua chulton tira hian kan lo changang mi lo kalin mu rualin tlang dung lama hian in tlan khal don ani ming thanga hian ramchineng kim a hriat kha tin arua manna chu an soya chumi nu chuan meite timitin an mani mun tu lampan chuan an chuak ta sanga buk thanga te chuan ngo chu chuak vatin an lo chan na tur kongtum ep sontlung lian tak maya chuan an oma ngo tanga lo chuang ma sa piang lo thal top nan chuan rem takani thate te point an khoton tir khot chua bul chu thlengin khuang thibuk troi zet maya chuan an tom khar maya chulai bo ruak re rui maile thlasik nin dai emro khuzam che kara chuan farzol pasal thate tum chu fu takang mole chutianga arei moi to kan thun nu chuan tlangwal pali le nula pani hi chulam pan chuan hlim tak hian anonin chom chuaka pakhat chuan sirai ngul sei ruang mai hi pu in ma hruaya an hlimin anin chom nui ar mai an pasal tha te thil ti wangin thi nainan ma a hmuak ti reng an hre phak lo khuang thlikung chu pelin an herliam ta tia tha te thian dun chu rang takin an pu thla an thei to pachak chuan tlanin tlan khal ngei tum chuan tlang dung laman duk pur maya he ngo hi a thui falua lo nen chung ho khal mana tan mun lo lang man ngei chu angai dona wangin an man mo tak zetani ha tho huam chungin buk thanga te om nan thlenga tui u ma tui te chun khiat kholin thilom dan te chu anan soya tha te chuan kan man ho ngai don ti na ni chu han ti in buk thanga chuan nauteu in pali khan solai ngo chin che rop so phen ula helai hian khotin anen kan lo omange kan lo chel din rualin che tin la don nia
mà se mê chia te kha chu ku thla lo ula tuna kal nga ro le an ti chuan anaw te ho po an mun tu lampan chuan kalin khotina chuan an rin tla kang chumo an ti sap chuan buk thanga chuan chiao ka man che veli mu to khamole ti na lo mel le zawa reilo te a chuan kong trum lama tangin nulat lang wal te lim nui ri chu aron chuaka buk thanga telam chuan ngon nu eron phezau zau po an mu thei ta ngo chu ron chuakin pen nga velan pen le tia chuan an ma son tlunga tang hian lu sei pasal tha ti riat zet mai te chu aral thuam ne naron lang ta thut maya lu sei ophoi dik tak mai chuan che to su tin an silai chun kaw ngal rap maya an nula te pani chu aral tia tol le rokin tlangwal pali te ro chu phung muang mai chuan an ding ka hau mai chuta le an sir chak lama tang chuan ron phetha fuwa in an rinau ta chok maya an silai keng ber chona vai chu lo tol man devin thanglama chuan alum hian alum thazui topa chona chuan thla in vau che rop kianga chuan anang chinga anin nuai ta bian mai buk thanga le khotina po chuan nula pahnih te chu silai chuan lo tinin bengcheng siam su thin du lo chuan tinan lo vau beta chuti pa chuan buk thanga chuan nau teu in ti tur ga hlen vat teu hun kan nga lo ania han tin ro chera chuan asa thluk pana tur thlen chak chuan ena chu pa chuan kaphuba hin laron lamolang an ti ve sup chuan ro chera chuan niang miang nangero chuan pial rala karongi bol don ani tina kol nam chuan vai popa chu pa lu chu sang nol mai ming thanga po chuan a king pui pa na kher duwa ya sa pa chuan thut betin tim na nei lo chuan a ngonga zai mia maya thi sen chuan a mai chu phu sen nguain a thin rim na chuan a bual ne boka enga ma ngai lo chu pa lu khai farat lu pa chuan an dingin pial rala pasal tha thang tera rongi bol don nia tinan thla te sa tluk pai ro chu akutalawin dang trokin za ngai alo ti vea lu se ho ti dan chu a hre ve ni mo thla te la chuan kan mi te la ka za ngai na them point lan ti lo ve tin arem lai a chuna sa chor mai reilo te a chu pa po chu azal ta atak samun tin mai a chuan kol nam nu ma chu mu tu ro mani khotina chuan chona telam chuan hoin chona hanzo ro le hun kan nga lo nia an tia ma se chuti main chona bi tumpa chuan tloma lo tumbik lo liam lo pheise chu ala to khirfe angti turani chona chuan an zuan le zokin ampeka chuan an chum chora chu pa chu bezam nangul dom chuan a thlesok mai chu chona chuan an tlo tom le tokin a bo zui ngala chu poi pa chuan arin ain tha lo nei phian mai chona chuan tlo ek thotin tlan chiata tum chu chona chuan a kea lo mana a thei to kana chuan an phi le tin a tu khuma chuan an chum chil bur mai le tha top chuan a rek zui ta chu zet zong chu pa po chuan a dol ta bik lo ania nge a ke chuleng datin a zoi tiala a to pa chuan a thimeng takur mai chona po chuan tholoi chunga a kol nam chu charin alu chu tan saka midang te chuan ruang chu kongthlang lama the thlain an luero chun lak sak veka buk thanga chuan nula pahnih telam chuan hoin lausu ti na cheu kan tum lo lu sei tlang walten mei chia kut kan thla ngai lo ve ma se ahun ma thomin chua lo nan thla ma kian kan phuarang cheu ti chuan in mi ten local huna ti hian in lo soi don nia lu sei pasal tha ten an mi te phuban lani ti in an ti char hnu chuan aro chera nen chuan thla man phuar beta aro chera pek chuan hei in mel te lain lu sei nula te chinge ka ti loina wang khuwa zong thu mun se in run ka kai jing dup o me
ti pa chuan an nui vei sukin khotina chuan tiru iman mongu trioral kan kai ma min nan chin zongin kan che hi pel theinia kan nula thup se na ni don si lo han tin man mo zet chuan triau lui lam panin an tlan ta chona chuan asilai man chuakin thisen kai nuang chuan hnunga dola ole hemi then chu tikhana lo top le ta angai nom mia khop mai engponi se naktu zan lama kan chun zom le don nia